duhsakna nen lawm takin Pathian hmingin ka hawng e. Vawiin hi January ni 21 a ni a. Vawiin khan Ianglai Association Lawngtlai Vengpui Branch ten an veng tana an lei Ambulance khuhhawnna leh Pathian hnena hlanna hun an hmang. Ambulance khuhhawnna hi Central Ianglai Association Treasurer Pu R Lalrampanan neiin Lairam Isua Krista Baptist Kohhran Lawngtlai Vengpui bialtu Pastor F Lalringliana'n Pathian hnena Ambulance hlanna hun a hmang a. Bialtu MDC, LADC-a Chairman ni bawk Pu VL Hmuaka pawhin telpuiin mi mang ang leh tanpui ngaite tana ULA hnathawh chu chhuanawm a tih thu a sawi. Branch ULA Secretary H Lalsawmkima'n Ambulance an lei dan report a pe a. Central ULA Treasurer Pu R Lalrampana, Branch ULA Vice President Pu T Lalrampuia leh Village Council hruaituten thu an sawi bawk. ULA Lawngtlai Vengpui Branch ten Ambulance an lei hi Ecovan niin a leina atan cheng nuaih sarih leh si nga vel an seng a ni.